chung khat pa ber lesmana chu lau thon mel takin living room a hian alo langa heti lai hian kongkhar chu ron in kikin ava hon chuan meiche pakhat puan vara lukhu hi alo dinga in chung lama lu tur chuan lo ti in chu meichia chu seller in hnuai lampang ruma chuan lutlang ngalin he meichia hi tudang ni lovin puithiam which kan tiang chi kha alo nia satanic ritual in thoina ani na tur chu alo boi pui mol mol maya arin bial pentagram chunga chuan kel palu chu in thoina chuan a hunga puithiam nu chuan ritual ani na ta na amamo lo hril lok to te chu alo ken lo chu an zota pa ber chuan suitcase chu hongin a chunga chuan poisa le sam engemaw zat hi alo oma puithiam nu chuan sam hlom chu la in aka a chuan da in a ei tameya a thena zar chu pa ber ka chuan da in ai tir ve bokani chuta poisa chu la in a hal zui boka puithiam chuan pa ber kut chu la in a chemte ken chuan a kut pha chu zaithi in a thi sen mang chuan in thoina ritual chu ane chun zom ta ni pa ber chu chingin a kut pahnih sui mewin setana hna chuan a in hlan zui ta ni chu vele room chunga chuan amaka tam poisa ron omin kel palu in thoina na an man kha kel dam laia chuan aron chang zui ve boka amak tak zetani puithiam chuan pa ber hna chuan setana hna a in hlan na chu thimlal pa chuan alo pom sak thu le sum tam tham takin alo hmuah thu a hril boka pa ber chuan sum tam takin alo hmuak ani ti hre in phur zet chuan seller tang chuan a chuak zui ta ni newspaper lama chuan pa ber chu sumdong lar le hausa thi in an lo chuah chuai maya thimlal pa mal som na chu alawan nei puiri ni in alangani ma se hunengamo chen nuwa chuan news pakhata chuan anupuya in ti hlum thuin aron zui le tatlat mai anupuya boral hnu hian actress te po lo ni to thin lakshmi chu nupuya ani zui le boka hunte an vele deuh hnu phei chuan pa ber sum don na chu tlemin atla hniam hreta atopa phei chuan atla che zui ta ni sum thiang hlim hmanga hlotling ani lo wang te po aniange tlak chiat na chuan a zui le ta ni atlak chiat thu newsstand an puan chuai hnu chuan a fanu alfi chu rela chuangin alo langa abul maya ding mi pakhat chu moilo taka achunga chet wang chuan alfi chuan a wallet chu alak ruk sak ve thungani alfi chu mundanga kalsonin a thufel or man chauti chuan lai chu aron thim ta thut maya heti lai hian thla hian alo zui ring to ti kan hmu thei ome lai taron that le hnu chuan phone call dongin apa lesmana chu damdoi ina a thu le local ngal thoi turin an lo hrila hospital elevatora a chuan lai chuan rela thlaron in lar kha ron in lar le in alfi in a en vele chuan a bo zui le ta ni thil kal chhodan chu muang changin a hlaumin a thalo tul ni in alangani reivak lo nuwa chuan apa fabik maya riubel le abiel nu lili tenen chuan in hmu in room chunga chuan an lut tlang ta ni pa ber chu nat namak sak tak awangin ni khorhelo chuan khuma chuan alo muwa alfi hian kumsom chung tel te meu mai apa hi alo hmuto lawani khatia sum don na alo hlotlin khan afanu le anupui angai tha wangin alfi hian achungrila apa hi a hol hle ni a unaw dang te chuan kalsanin alfi chuan apa chu mangai thau ma se a thin lunga a huat na te chu apa bula chuan a soi chuaka heti lai hian lai chu ron thim lein apa chu ron thau thutin afanu kut chu nget takin aron vuan tamaya alfi chuan a hnunglam awa hoi pheinak chuan kharam huai khan parda phena tang aron pan me kani ti awa muthaya den takani tlan chiat mai an tuma ma se apa khan aman nge ema wang chuan atal chuak thei ta hau lo mai ma se
và nei thak deuh mai in kha ram huai kha abo ta hlau mai a hlau na te po a kiang man lo apa khuma tang chuan ron lang le thutin alfi chuan a thei ang chuan lo vei kiang in ram huai po chu abo zui ve le ta ni boina are chi ti chuan light po chu aron om zui ve le boka alfi I apa khuma awa thu le chi ti chuan apa kha ron tho thutin a fanu chu tin na tumin aron bei boi le ta chiam maya an thom chu lo hria in a u nau te chu rang taka run tlan lut ngalin apa an boi puina lama chuan ruben abiel nu lili maya tak chuan thisenin apa chuan aluak khum ta chiam maya arap omin aten om tak zetani alfi nu ron lakshmi chu avai khat nan ron langin damdo ina chuan an pa ber ron tlo tur chuan aron kala alfi chu ron be in chibei te chu abuka hemizan hian alfi chu mumang danglam tak mai nein amumanga chuan anu chu mu theilo engthilemuni hian lo bein alo leng lok maya alfi chuan anu ku chu vuanin anu chuan alo von ve na lama chuan ataksa chu alo ham thi saka he ser hi ataka po alfi hian apuhlen ta ni amang ramatang chuan khopui le trek la chuan ron ti harin atuk ver lo in hong chu akha thamol mol maya alfi chuan anu thalak chu enin an chen ho na thin villa chuan kal chu aril ruka atuk lama chuan an chen na thin in chu tlo turin ache chuak ta ni in chungan lu chu apaina aloda in thoina lampang man ruwa chi rang te chu banga te chuan an lo in tar the thlu maya seller kong khara te chuan alo in tar boka seller in noi lampang room kong khar chu hon an tum ngiela a hon thei tak lawa chuan a bedroom thin lama chuan lutin dar thalanga tang chuan a hnung lampanga lo ding me cheno pang nara an ti chu awa mungal thoya rang taka hoi phe ngalin awa hoi phe chuan anu hron le a u nau te kha an lo ni anu hron ta chung ko te po chuan he villa hian zan hun man an lo tum ve tho hi alo nia zan lama chuan lakshmi chuan an omna villa chu tiral atum thu alfi chu hrilin anu nian chuan an thu chu ain mulo hle ni alfi chuan anu chu ama ham thanno tur chawa tia angaya ni anu nen an thuin mu lem lawa wang chuan dining room atang chuan ama room lama chuan akalta ni aruma chuan ale khabu ro em mai chu enin mi lo lut thom a hriat ve le chuan ale khabu chu abeka chuan a thukru le ta ni lo lut chu rubena lo ni in anu che dana wang chuan ngai dam aron dila an chung kwa in po taka an om theinan hun petura anu thu te chu alfi chu aron hrila alfi po chuan lo rem ti in rem tak chuan dining room lama chuan an let dun le ta ni alfi chuan room dang te chu en kualin heti lai hian maya chuan ruben chu seller chunga chuan thil hlu engemaw tak omnia arin thu hrilin hong ngei tur chuan atia ruben a chuan seller kongkhar chu hontumin ambei ngal thuaya heti lai hian alfi chuan thil danglam tak mei mu chuakin ano pan lai thalak te note lemba ka kel palem te chu a mu boka atopa chuan ruben a po chuan kongka chu a hong thei ta hrama ma se an van doi siamin thla ram huai an lo sil nan to chu ati chuak ta zo kani chu ram huai chuan in chunga omte chu ain kol diat nu chuan pa ber damdo ina khumbeta mu mek chu apan ding ta ni thok le khata pa ber ka tang chuan samhlom sei tak me chu ron chuakin he samhlom hian a vet hlum ta ni villa lama ve thung chuan lakshmi chuan seller chunga chuan luwa thil hlu omle omlo dap chu alo rot ve mek boka seller chung an pan mek lai chuan nara chuan anu ke engkut nge ti po hriat lovin alo vuan lai hi awa mutamaya chu vele chu ku chuan thim zinga chuan anu chu apot lut zui ta ni chutia chi ai taka an om lai chuan nu ber chu ramhoi zol ti hriat takin maya chu aron zuan tamaya alfi chuan maya chan nan chuan an nu ber
ram huai na ati boi chu alua tak chuan tubo chuan a khong thui maya nu ber ram huai changta chu tol sonin banga chuan a let ling zong te chuan a wak chawa banga tol chopa chuan an pa ber thil ti wanga an tor vek tur thu hrilin tukvera chuan a zuang chuak zui ta ni Ruben chuan maya hliam chu alo tuam saka nara la chuan nautelem maksak tak mai hi alfi in anopan lai thalaka mu na tang khan alo la chuak chu ni in maya chuan mak chu alo ti hle maya ma se Ruben chuan he hmuna tanga an chu wat thei dan tur ngai tua zok turin alo tia alfi le Ruben te chu an motor da na lama chuan rang taka kal ngal thuain van doi thlak deuh main an motor la chu nasa taka ti chiat alo ni ti theidang om ta lo chu villa lama bok chuan an le dun ta ni tran puina an don wat theinan Ruben chuan mi biak po alo tumanga heti lai hian alfi le maya te chuan an omna tanga khonai bera maya hliam en kol tur chuan kal chu chu an tum ta ni khomna lampang nia an rin lampanga chuan zan thim zinga chuan an army ko chu dun ve taringot maya reipol nakal man lo annu ram huai ti boi kha va muin konglaya chuan ram sathi hi alo ei mol mol maya rap takani himkara chuan biru in alfi chuan aru ka ve pheya tubo boka khon thluk chu atuma ma se atum ang chuan thil chu akal ta hau lo mai nu ber khon thluk tuma avakal chu mu tur a tatlat lo heti lai hian maya chuan alfi le khabu ro em mai kha lo mu in alo ena maya chu athil mu wang chuan hlona hlir chuan a khat tamaya engwanga an thala khau chu alfi chuan lo cross zel nge ni ti chu a hresi lo he thilawang hian a thin rim hle bokani alfi chuan tha atum nia ngain maya chu lau thong takin ram hnoi lama chuan alfi hriat lo lai chuan atlanta chiam maya alfi chuan zui ma se khuwa chiat na sat le a thim em awang chuan a mu man talawani villa lama ve thung chuan Ruben chuan a bial nu lili chu lo be popin rang taka an mani ron lam tur chuan atia an omna location a hril man or chau tia chuan a phone chu a thizui tamaya an mang an na chuan vana tong lo chawani lili khan an location alo chin chiang man chuan tranpuina alo thleng thuai tura an be se ni chu chau ti lo chu be se na dang an nei ri lawani Ruben chuan anau nara chu lo thlamwanin engkim a that le wat tur thu alo hrila heti lai hian alfi chu ha takin aron luta thil thlen dan zong zong chu aron hrit ngal zung zung maya alfi chuan Ruben chu ale khabu chu a mu vea a thin nunga apa chung ko thar chu alo huat thin thu a hril ta vek bokani le khabu pakhata anau pan lai thalak loin bel hi alfi chuan azuk muwa le khabu chung an keu zel chuan apa in satanic ritual ani dan te alo hausak chho dan te chu a hre chho ta zela apa wanga hetiang thil hi ron thleng ta ni ti te chu a hre chho ta ni alfi chuan anu chunga thil thleng po kha he satanic ritual in thoina apa ina anei wanga thil thleng ani ti te chu hre in a thin rim hle ni anu thi nu khan apa chuan a chhungte chunga thil thalo a thlen to lo nan ti in he seller hi doile khaziak mangin alo sil nan hi alo nia thlarau laka a in tiamna a bo chiata wangin nat namak tak mai kain a thi pha ta ni apa in thlarau laka in tiamna alo nei to wang khan thlarau sul chuan an chung ko hi alo ti boi zel alo ni ram hnoi lama ve thung chuan maya chu anu ramhoi possess khan lo bein anu taksa a thlarau sual chu maya taksa chuan lutin villa lampang pan chuan aron let le ta ni mu thei si lo thla chu nara mu na ruma chuan lutin nara chuan closet atanga anu ina aron auri ni om tak chu hre in closet chu awa hong re re a mithian alo en kur maya den takani ma se an en chiang chu painting mai mai ni ti a hriat chuan amule ta ni
amut le nu chuan thla chu nara nu ang chuan ron in siamin nara chu humhnuai lama chuan pawlu atum tamaya nara au thoma chuan alfi le Ruben te chu rung chunga chuan ron tlan lut ngal vatin anu lem anga tang thlarau sual chu not kiangin nara chu an chan him thei hramani heti lai hian alfi chu ni kho hrelawa omin anu thita kha alo muwa atuk lama chuan Ruben abial nu kha lo langin vila lo pan na lama chuan a motor chia in Ruben chu biak po alo tum me kaloni ma se atlang theitlat lo heti lai hian maya chu a motor bula chuan aron lang hlol maya lili chuan maya chu a dan adang lam riawa hria in a hlau hle maya heti nak lai hian side view mirror tang chuan tubowa kengani ti chu awamu thei boka maya chuan motor dar thalang chu chuke in lili chu thatin vila lam chu apan zui le tani vila chuan lutin thlarau sual chuan selar chunga chuan hruai lut ngalin mun pakhata notelem an chung ko member samjai manga siam chu azuk muwa thlarau sual chuan maya chu an zinga tel tur chuan menin a unau te chu an thlarau laksak tur chuan atia maya chuan a unau te chu tha tumin ave chho tran tani alfi po chu angai tuana khowela tang chuan ron har chuakin villa room chung chu afangkula heti lai hian anu ni nge ya hriat chu mu in anu chuan lawin siam chiat khumin an thlarau chu satanata ani to thu hi aron hrip non leya anu emoti kha maya lo ni in maya chuan athil mu sualata chu alo soi har hi alo niya alfi chuan he ina tanga an chu watangai thu Ruben an hril le cheti chuan maya chu satanic pui thiam ang chuan ron in larin in pum mai chu aron hing ta dur maya maya chuan tu ma an chu alo tur thu chu rap tak mai chuan aron soi ta khur maya an pain an thlarau a hlan vek to thu a hril le tani Ruben chuan maya chu kaltir mai tur chuan an nge na kaltir chu alo tum i kho lo mai Ruben chu a ta chiam maya chuan anu trapa chu apasalatan somin Ruben chuan thlarau sual thlem na chu alo pom lo na samai chu vele maya chuan voodoo doll asam manga siam chu ati chetran tani Ruben chu nataka soisa in ati hlum zui tani selar chung lama chuan maya chuan nara chu nuglutin alfi chuan dantum eng ang ma se maya chuan alfi chu a voodoo doll mang chuan alo danga a voodoo doll mang chuan alfi chu maya chuan nasatak mai chuan asoi sachiam maya nasataka asoi sakawang chuan athidang tahialani huninga mochen nuwa chuan alfi chu ron harin apa hun kalto vision chu aron nei chun zum le ngala athil muwa chuan apa chuan athutiam bo che in satanic pui thiam doi thiam nu kha an chung ko him nan ti in alo thathi alo niya ma se athi ma hret chuan apa samjai chu alo ei mana apa chu an chia lo in thi dan ra thlak takin athi pha tani apa chuan doi thiam nu chu selar chuata chuan phumin selar chu doi thu mangin asil nan ta alo ni avision chu topin alfi chuan nara chu awamuwa alfi chuan maya taksa lu tu chu apain ati lumtak satanic doi thiam kha ani ti a hret chuak le zela alfi chuan maya chu chua zalen tur chuan angena ma se doi thiam nu chuan atlai to thu le pum khat an ni to thu in alo changa maya chuan a voodoo doll mang chuan hrem chun zom zelin har sati tak chung chuan alfi chuan maya voodoo doll pakhat chu a chu sak thei ta rama maya voodoo doll chu maya chuan alfi chuan thelutin maya chu akang zui tani alfi chuan nara chu a that le that lo enin apa samjai ho chu tiral vek tumin doi thiam nu apaina phumna lai chu lai chuakin samjai chu doi thiam nu ruanga tang chuan chhar chuakin a hal zui tani ma se doi thiam nu ruang kha ron tho chuakin alfi chu le khuara chuan aron nuk lut tamaya an har chu le chuan
khuar chunga chuan sam tam tak mai hian alo bo nuai mai a rang taka tal chuakin khuar atanga a chhuah dawn lai chuan anu kutin a ron ban ang chuan hmu in a kut chuan a han vuan ngal vata anu kut chuan lo vuan ngal vatin alo pot chuaka an hmu chian chuan nara kha lo ni in alo chan him alo ni alfi le nara te chu he hmun atang hian him takin chuak ma se selor kongkhar ron lan le dan atang khan thlarau sual chu helai hmuna hian ala nge ni ti chu a chiang ani ole khati zong kha tun tumatan chuan ni le pot mai se may the devil take you part 2 hi ala le a remchang ma sabera ron ti chu le katum do na ni